Awle Rairah te te unau YouTube channel lo thlir a lo ngaithla thin tu zawng zawng te in zavai Lal Isua Krista hming chibai kan buk leh cheu a, hei eh Daniel Hapta kha part one kha kan rawn dah tawh a, part two kha rawn dah leh vat kha kan tum a, amaherawh chu tisa lampang eizawnna te ah kan han buai ve nawk nawk a. Duangin kan dah hma thei lo a, thlirtute hriatthiamna pawh kan ngen nghal a. Tunah hian part two na rawn tihchhuah leh kan tum a. Daniel Hapta kan sawi part one ah kha kha han thlir han highlight zuai zuai ta ila thain ka hria a, tilo chuan part two na ringawt lo ngaithla tan khan a Chiang lo lutuk dawna hriatna ka neih avangin Daniela hnenah Pathian hapta sawmsarih a pe a, hapta sawmsarih ah chuan hapta chu chawlhkar tihna a lo ni ta a, chawlhkar sawmsarih Pathianin Daniela hnenah a mi leh Jerusalem khawpui tan hapta sawmsarih pe a, chuan ni a chhut chuan ni zali leh sawmkua Pathianin a pe tihna a ni ta a ni. Chuanin hrilh lawkna danah hian number sum 14 chang 34 kan thlir chuan ih ram inva enthlak ni zat ni 40 chu ni khat aiah kum khat zel ni khat aiah kum khat zel eh tih te leh a lo hmang a hmun hrang hrangah hian a hmang a Ezekiel a bungli chang umm nga kan en khan. Kum khat hrem an tuar aiah ni khat zel i tuar tur a ni tih Pathianin Bible tawngkam idioms an tih Bible tawngkam Pathianina heng hrilhlawkna a sawi reh reh ah hian ni khat aiah kum khat tih hi a hman dan chhan a ni a hman dan a nih avangin ni khat aiah kum khat kan hmang anga kum 49 a pe tihna kha a lo ni ta a ni. Chuan ah a ni thei lo ang a ih lo ti ta ang ila ni 49 chauh hi Pathian hian Jerusalem tung dinga sak sak tha leh tur te khatiang zawng zawng khan hun atan khan ni 49 chauh hi a pe lo ang tih hi a rinawm a ni. Tu hnam mahin ni 49 chhung hian khang thil zawng zawng kha tih hman a ni dawn lo a, chuvangin Bible hrilhlawkna dan ang hian kalpui ngei ngei a lo ngai ta a, ni kum kum 49 tihna kha a lo ni ta a. Tichuan Pathianin chu hapta chu an hman chho dan tur kha a lo sawi ta zel a, hapta sarihah kawtthler leh leirut te nen insiam tha vek ang a, Jerusalem chu in luah leh hman vek ang a ti a ni. Kum hap hapta khat ah ni sarih awm a, ih chu chu kan chhut chuanin kum 44 tihna kha a lo ni ta a, kum 44 chhungin tikhan Jerusalem khan luah leh hman vek a, tichuanin ih a sawi zel a, Daniel-a ih bungkua chhoah khan a sawi zel a Pathianin an hapta an hman dan tur kha a sawi chho zel a hapta 62 ih naah chu chu kum 434 na ah khan ih Jordan luiah baptisma Isuan a lo chang a chu chu a lo hrilh lawk dan chuan hriak thih Messiah eh a lo awm ang a ih chung thil hriak thih Messiah baptisma Jordan luia a lo chan chiah khan hriak thih Messiah nihna a lo dawng ta a ni kan tih kan tih kha. Tichuanin ih hapta sawi thuak thuak ila hapta 69 leh a chanve ah khan inthawina leh thil hlan te tih ban a ni ang tih a lo sawi lawk ang ngei khan Lal Isua Krista chu a lo thi ta a, umm inthawina Israel fate inthawina thin zawng zawng kha Lal Isua Krista zarah tih tawp a lo ni ta tih ban a lo ni ta a. Daniela hnena Pathian hapta a pek hapta 69 leh chanve ah hian hriat thih Messiah chu ih a lo thi ta a cross ah an lo kheng bet ta chu chuti chuan hapta 69 leh chanve khan lo hmang zo ta a ni tih kha eh kan hriat kha tichuanin ih Lal Isua Krista hapta chanve chiah kha. Juda ten an nei tawh a ni. He hapta chanve hi engtin nge Juda ten an hman tak zel tih kha kan sawi tur kha a lo ni ta a ni. A kei pawh hian a huphurh awm hlein ka hria ti lai sawi hi amaherawh chu eh keima a hma ka lo sawi tawh ang khan ka sawi hi a dik ber e ka tihna a ni lo va, keimah ina ka lo chhut ve dan ka lo zir ve dan a ni e tih kha ka rawn ka sawi tawh kha. Mathaia bungsawm changa kha lo en ta ila Mathaia bungsawm changah khan zir 12 12 tirh chhuah tih kha lo en ta ila. Chung 12 te chu Isua'n a tir chhuak a, an hnenah heti hian thu a pe a, Jentail te kawngah kal suh ula, Samari mite khua reng rengah pawh lut suh ang che u. Amaherawh chu Israel hnam beram bo te hnenah chuan kal zawk ang che u tih thu kha Lal Isua'n a lo chah a ni. A chhan chu Juda te hian eh hapta chanve an la nei tlat a ni. Kum thum leh a chanve kha an la hmang zo lo an la nei tlat a. Chu chu Lal Isua hian hre rengin ih 12 te a tirh chhuah pawh hian Jentail te kawngah la kal hrih suh u, Samari mite khua reng reng pawh lut suh u tiin a zirtirte pawh hi la chah thlap a ni. An tan hapta a la zo lo a, Pathianin eh Pathian hi a rinawm ka ti a, hmasang kum 490 hma a nih chu khan hma tawh khan Pathianin a Daniel-a hnena hapta a lo pek kha Pathian hian a hnu thleng hian kum engmaw zat ral tawh hnuah pawh hian a la theihnghilh lo a, la hre reng a, Lal Isua Krista khawvela a lo la kal pawh hian chu chu avang chuan eh a zirtirte hnenah pawh hian Samari mite khuaah luh a la phal lo va, Jentail te kawnga kal pawh a la phal lo va, Israel hnam berah bo te hnenah chauh kal rawh u tih thu hi a la zirtir a, a la hrilh a ni. Tichuanin Jentail mi ih pakhat Lal Isua hnenah a fanu dam loh thu ah pawh khan kan hmuh a, kan hriat kha ah pawh khanin Lal Isua Lal Isua'n Israel hnam beram bo te hnenah lo chuan tirh ka ni lo tih ih a lo sawi mai piah lamah khan fate chhang lak sak a ui hnena pek chu ka tan a mawi lo e ti hialin a lo a lo Lal Isua khan a lo ti a ni. Ih kha tawngkam kha ka ngaihtuah thin a, kei pawh hian Lal Isua tawngkam atan hianin a mawi lo lam hre thei maw tihna te ka nei a, chhan chu fate chhang lak sak a ui te hnena pek chu a ti kha. Ui angah khan kha nu kha ih a tehkhin thuah khan a ui angah kha nu kha a hmang tlat mai a ni. Fate tih chu Israel fate a ni a, Juda te tana hun tha hapta 70 pek chhung hi Lal Isua hian ih a thutiam hlen kawngah hian Pathian hi chu rinawm a ni. Keini amah ringtute erawh hi chu thutiam kan han tih ve te pawh hi kan eng nge kumin chhungah pawh khan maw kum 2025 eh Kum tawp lam, kum tawp lam kan ti dawn nge, kum 2026 kum tir lam ah te pawh niang chu inhlan tharna te pawh in nei ve in a rinawm a, khangah te pawh khan kan inhlan thar a ni tawh lo. Lal Isu Krista thara rawngbâwl tute chutiang khatiang in ka ti ang a, kum inchhung chuan Bible vui khat tal ka chhiar chhuak ang emaw, vui hnih ka chhiar ang emaw, chumi bung chu ka ziak chhuak ang tih emaw eng eng emaw kan intiam thin tawh lo. Mahse, kan thutiam ang hian awm tum thin mai la, min beitu lo awm ve bawk thin nen kan tisa eizawrhna kawng hrang hrang te nen chung tiangna min han delh rih chuanin kan thutiam mah ni se, tawngtaina kan inhlanna mah ni se kan ti hlawhtling lo leh thin a. Tiraw? Mahse Pathian chu chutiang chu ni ve miah lo. Pathian chuan hmasang tawha lo thutiam tawh lo hlen a lo tih tawh kha a la hlen tlat mai a ni. Kum AD 27 velah pawh hian. Tichuanin khatiang kha a ni ta. Chuanin ih tichuan Lal Isua Krista He khawvela a lo kal chuan tichuan 12 a tirh chhuah te hnenah pawh thu a lo chah a. Tichuan Lal Isua Krist hun a kal zel tikhan rawngbawlin awm a, Kraws-ah. A thi a thawh leh ih a thawh leh hnu khan kum thum leh a chanve chu a lo ral dawn dawn ta a, tirhkohte bungsawm chang tirhkohte bungsawm tawp hi lo thlir ta ila ih heti lai ah hian Isua thih hnu khan Petera leh a zirtirte khan Isua Khrist ih ni sawmngana khan Pentecost thlarau thianghlim a lo thleng a, chuta tang chuan huaisenna an nei a, a zirtirte Petera leh Petera te eh Andria Jakoba an khang ho a zirtirte khan huaisenna an nei leh zual a. Lal Isua Krista chanchin tha chu Jerusalem-ah te an hril ta zel a ni tih kan hriat kha. Tichuan Lal Petera te a zirtirten an hril chho mawp mawp kum thum leh chanve kha lo ral dawn tak hnai lai tak khan Tirhkohte Bungsawmah hian lo en Tirhkohte Bungsawm hi lo en ta ila. Petera kha Kaisari khua a hming Kornelia mi pakhat a awm a, Italy pawl an tih chumi pawla sipai za hotu a ni. Pathian ngaihsak mi a ni a, a chhungte zawng zawng nen Pathian an ṭih ṭhin a, mite hnenah thil tam tak a pe ṭhin. Pathian hnenah pawh ṭawngṭai fo a, chumi chuan liang hmun hun lai velah mumang ang fiah takin Pathian vantirhkoh pakhat a hnenah a lut a. A Bible chang hi tikhan ka chhiar lo a, ka sawi fiah zawk mai ang. Kornelia, Kaisari khua hming Kaisari khua a hming Kaisari khuaah khan Kornelia mi pakhat a awm a, chu chu sipai za hotu a ni a. Chu chu a mumangah khan Bemi Behliang mun hun lai vela mumang a ni a, Behliang Behliang mun hun chu tunlai sanah chuan dar thum bawr vel ni awm. hi a ni awm e. Chuti lai vel chuan Mual Vantirhkoh pakhat a hnenah a lut a ni. Tichuan Vantirhkoh chuan a hnenah ih hemi sawi chhawn leh na chu a nihna ang takin chhiar ta e. Lal Corneli tiin a hmu a, tin Cornelia chuan ani chu a lo en reng a, a hlau va Lalpa nge a ni a ti a, tin ani chuan hnenah i tawngtai dan te leh i thil pek Thu te kha hriat reng turin Pathian hma a thleng chho ta a. Tunah Joppa khua mi ti mi te tir la, mi pakhat Simona Petera an tia chu han hruai tir rawh, Savun siamtu Simona hnenah thleng a ni. Ani chu tuifinriat kamah a awm a ti a. Tih kha Vantirhkoh khan a mumah han fiah takin Kornelia hnenah hian a lo hrilh a ni. Tichuan. Ih chutih mek khatih mek lai khan ih chumi kan sawi hma chuan thil pakhat kan hriat tur chu Cornelia hi Gentile a ni Israel mi ni ve lo Gentile hnam a ni tih kha lo hre ta ila tah hian Gentile hian Gentile pa Cornelia hian ti mai ang aw eh Lal Isua a ṭih ṭhin a tawngtai ṭhin a thil pek te pawh a pe ṭhin a chumi a tawngtaina chu a mumangah Lalpa Vantirhkohin a chhang a Simona eh Simon Petera eh kha va koh turin a mite tira va koh turin a hrilh a ni. Tichuanin chutih mek lai chuan ih Petera kha savun siamtu Simona inah khan a thleng mek a, ih a tawngtai a Petera kha inchung lamah tichuan Petera chu ih chawi a hun dawn a chawi a hun dawn khan eitur an siam lai vel eng ih lai tak khan ih thilin englo in a zel a a tia bible hi chuan ih engtin mawni tak a awm a niang Petera kha maw chutah chuanin van a inhawng a bawm bawm lian tak killi eh killi a killi a a hlinna killi ami maw bawm killi nei kha a awm a chu chu a hlinna eh khami killi ah khan a awm bawk a chu chu eh leiah uai thlain a hmu a chumi chhungah chuan Fulia fate leh rannung leh a chungleng sava tin reng mai ei thiang loh eh kha ei thiang loh chi tin reng kha ih a hmu ni van atanga rawn inkhai thla kha Petera Petera hnenah khan Peter tho la talh la ei rawh an rawn ti a nimahsela Petera chuan Lalpa ni lo ve thiang lo leh bawlhhlawh engmah reng ka i ngai lo ve a ti a tin aw chu vawi hnihna tiang chuan vawi hnihna chutiang chiah chuan bawm inkhai thla chu hmu leh ta chutiang chiah chuan Peter talh la ei rawh tiin a rawn ti leh a. Chutiang hlir chuan vawi thum a lo awm a ni. Tichuan ih Petera chuan mumang anga a hmuh chu a ngaihna a hre lova, a mang ang a mang an laiin khatia bawng uai thla Fulia fate rannung ei thiang loh chi tin reng mai van atanga rawn inkhai thla ei tal la ei rawh ti si kha khami awmzia kha Petera khan a hre lo em em a ni. Tah chuanin Pathianin khata Petera a chhanna kha keiin thih Ka tih thianghlim tawh chu nangin thiang lo ti suh ih a lo ti a ni Pathian khan. Pathianin ka tih thianghlim tawh khang ramnung ei thiang loh Fulia fate zawng zawng kha Pathianin a ti thianghlim ta a ti thianghlim ta emaw ni tih tur a ni hei heti laiah hi chuan Pathian chuan a tih thianghlim tawh chu nangin thiang lo ti suh a ti tlat a ni Petera hnenah hian. Chutiang hlir chuan vawi thum a lo awm a, amaherawh chu chutih lai tak chuanin Hetah a hmasa kan sawi Cornelia mitirh te, Gentile mi Cornelia mitirh te kha Simona inah khan an rawn thleng ta chuan Petera chu an rawn ko ta a ni. Tichuan Petera chu Petera chuan a zui ta ti mai ang aw a tawi zawngin a video hi a thui duh riau mai a chuvai a tawi zawngin sawi ta ila kan hriat heti lai bung leh chang te pawh a thu te pawh kan hriat kha. Tichuanin Petera chuan a zui ta, Kornelia inah chuanin a va kal ta. Tin, Tirhkohte bung sawm chang 27 a chhiat a, tin an hnenah chu an hnenah thu sawiin thusawi chungin a lut a, Kornelia te inah khan Petera kha thusawi chungin a lut a, mi tam tak awmkhawm chu va hmu a, tin an hnenah Juda miin hnam dang pawl leh an hnena kal kal a thian loh zia nangin i hria e, nimahsela tumah thiang lo leh bawlhhlawh ka ti tur a ni lo tiin Pathian in mi ti mi hriat tir a ni, a lo ti ta a ni. Juda Israel te reng reng kha Gentile te inah an lut thiang lo. Pathian thu te lek hi chu an sawi thiang lo anmahni danah khan. Chuti lai karah chuan Petera chuan A hma khan inlarna kha a lo hmu tawh a nih kha zel anga awm khan maw? Thiang lo leh bawlhhlawh tin chi tin reng van atanga inkhai thlak kha inkhai thla a hmu kha Pathianin ka tih thianghlim tawh chu nangin thiang lo ti suh a lo ti tawh a. Chumi awmzia chu Petera hian a hrethiam ta niin a lang a. An hmuhsit leh an inah pawh an kal duh miah lohna Zentail ten inah pawh Pathianin I kal phalna lo pe ta, Pathianin a tit lo ti thianghlim ta, Pathian thu hrilh tawh rawh u tihna lo ni tih kha Peter hian a lo hrethiam ta. Chuvangin, tumah thiang lo leh bawlhhlawh ka ti tur a ni lo tih Pathianin mi hriat tir a ni kha a lo ti a lo ti ta a ni. He heti lai changah hianin inlana tehkhin thu a Pathianin zel anga a hmuh bawng uai thla Fulia fate leh rannung ei thiang loh chi tinreng te entirna chu Israel ten an ten leh an ngainat loh em em mai Gentile te tan chhandamna kawng Pathian thu Lal Isua Krista chanchin tha hrilhna kawng a lo inhawng ve ta tih Peter hian a hrethiam a. Chuvangin Pathian i bawlhhlawh a tih loh chu keiin bawlhhlawh ka ti bik thei tawh lo ve tiin Cornelia Gentile inah hian a va kal ta a tih hei kan hmu a. Heti lai bawr lai tak Petera leh Cornelia te indawrna lai bawr lai tak hi kum thum leh chanve ralna tak kha a lo ni ve leh tlat si a ni. Hun leh ni te kan chhut chuan Daniel hapta kha kan kum thum leh chanve kha Lal Isua Krista thi atanga kum thum leh chanve kan chhut chuan heti lai bawr tak hi kum thum leh chanve lo inherna lai tak kha a ni a. Chuvangin Pathianin Juda Pathianin Daniela hnena hapta 70 a pek chu heti lai hapta a 70na zawhna lai tak chu heti lai bawr hi lo ni ta. A zawh tak avangin hapta 70 hun hun tiam chhung a zawh tak avangin Petera hnenah Pathianin ti hian a lo hrilh ta niin a rinawm a ni. Tichuan Peter khan thu te kha a sawi ta, thlarau thianghlim te kha an lo dawng ta a ni tih kan hriat kha. Tichuanin ih Pathian rinawma chuan ih. Hapta 70 a lo tiam ang ngei chuan Juda te tan Israel te tan a lo hlen chhuak ta a ni. Hapta 70 a pek chhung hian Lal Isua Krista chanchin tha hi mi tam takin Israel mi mi tam takin an hria a, Kristian Lal Isua Krista thihna leh thawhlehna kha ringin Kristian niin heti lai hun thleng hian mi tam tak chu chhan chuhin an awm bawk a ni tih kha lo hre tel ta bawk ila. Tichuan an hun tiam chhung chu a lo zo ta a, hapta 70 chu Israel ten an lo hmang zo ta a ni. Tichuan a zirtir ten chanchin tha chu Jentail te hnenah pawh tlangau puiin an lo sawi chho ta zel a. Chuan chutih lai tak chuan Tirhkoh Paula kha Damaska khawkiangah engin a lo chhun thlu ve chiah bawk a nih kha tiraw? Jentail te tana bel ruat kha Pathian hi a ropui a, a remruatna hi a fel thin a ni tiraw? Juda Israel te tana hapta 70 pek a zawh tak chiah rual khan Jentail te tan keini tan maw malsawmna lo thleng ve thung ta, malsawmna lo intan ve thung ta, nang leh keia chanchin tha Mizoram pawh Kristian za a za kan inti kan inti tunah chuan Kristian za a 70 kan ni tawh, 80 kan ni tawh tih te pawh a awm ta hial mai. Engpawh lo ni sela Kristian kan nih theihna chhan hetiang dinhmuna kan din theihna chhan hi chu Jentail te tana hun inhawng hi kan lo chang ve a ni. Hun a kal zel a, hun a kal zel a tikhan Zo Sap upa leh Pu Buanga te lo chhuakin Mizoramah chanchin tha min rawn hrilh a. Chumi zarah chuan chanchin tha kan lo dawng ta. January ni 11ah khan keini BCM chuan Missionary Day te kan lo hmang a nih kha. Tichuan Khami zarah khan chanchin tha chu kan lo nei thei ta a, Israel te chuan hapta 70 chu an lo hmang zo ta a. Tichuan Tirhkoh Paula chu chuan Jentail te tan a bel ruat a nih nang takin chanchin tha a tlangau pui ta a, a lo vahvaih pui ta a ni tih kan hriat kha. Tichuan chu chu a lo ni ta hapta 70 chu. Chumi lo leh thil pakhat la awm leh thei chu Rom bung 11 hi ah hian lo che ta mi tam zawk thenkhat chuan hapta chanve he hapta chanve la bang hi Juda te hian an la rawn hmang tha leh dawn a ni tiin an chhut a. A chhan chu hapta sarih, hapta chanve kim hma khan Lal Isua Krista an Messiah chu Kraws ah an kheng bet ta daih si a, chuvangin hapta chanve hi an la hmang zo lo va, an la hmang tha leh dawn a tih kha an sawi dan kha pakhat kha lo awm ve leh ta. Chumi chu Bible an tan chhan hrang hrang te zinga pakhat a zawng zawngin sawi hman tawh lo tur a inngai ta mai la. Rawmpung 11 chang 25 ah hian lo chhiar lawk ang aw. Unaute u, he thuruk hi inhriat loh ka duh si lo, a ti. Tirhkoh Paula hian thuruk a nih chu a sawi. He thuruk hi lo hre teh u khai a tihna ang a ni. Chuti lo chuan in intifing ang, a ti a. Jentail te famkimna a lo thlen hma chuan Jentail te famkimna a lo thlen hma, Jentail te famkimna chu Jentail chu khu Israel ni lo zawng zawng hi Jentail kan nia, Jentail te famkimna awmzia chu Jentail te Lal Isua Krista hnenah hruai a kan awm hma, kan famkimna a lo thlen hma in Israel mi thenkhat te chungah chawlna a la thleng rih nih hi a ti. Israel mi thenkhat te chungah thenkhat a ti, Israel zawng zawng a ti lo. Israel kan sawi tuang khan Israel tam tak Kristian Lal Isua Krista thihna leh thawhlehna ringtu tha tak tak an awm a ni. Chung ni lo Israel mi thenkhat te chungah chawlawlna la thleng rih. Tunah hian Israel te hian Messi hi an la nghak mek a ni. Ih ṭahna bang an tia Jerusalem ah khuan ṭahna bangah an Messi chu dilin ṭapin tawngṭaiin tunah hian hun an la hmang mek a ni. Tichuan nikum lampang pawh khan tawtawrawt za ham Messi an Messi an nghah koh nan tawtawrawt za a rual ham chungchang te kan hria a, red coat chungchang te bawng. La sen, bawng la a sen a inthawina tur chungchang te kan hria khang te khan Messi hi an la nghak reng a, inthawina te pawh an la ti bang lo a, kha an khen ve tak kha Messi an pawm thei lo a, keini thinlung beng Isua Krist Pathian hmangaihna avanga thinlung beng tih var, Thlarau Thianghlim a zara thinlung beng tih var te hi erawh hi chuan Lal Isua Krista kha kan aiawh a thi, a tisena thiam changa awm min rawn lei chhuah leh na a ni tih hrethiamin kan lo ring ta a nih kha. Tichuan, chhiahzawm leh ta ila rih Israel mi thenkhat te chuan chawlawlna la thleng rih a nih hi tih hi chuti chuan Israel mi zawng zawng chhandamin an awm ang tih hi ih tirhkoh pawl hian lo sawi ve tlat mai a ni. Heti lai bung leh changah hian Israel mi zawng zawng a ti tawh hetah hi chuan maw Israel mi thenkhat te a ti a hma khan tunah a chang 26 na erawh chuan Israel mi zawng zawng chhandamin an awm ang tih kha a lo sawi ta a ni. Israel thlah Abraham a thlah zawng zawng te chhandamin an awm ang tih kha a lo sawi a, amaherawh chu hei hi hemi a context han thlir vang vang pawh hianin Heti lai Jentail te chhandamna chungchang te, Israel te tundin leh a chungchang te a rawn sawina a nia hemi context-a hi. Israel te chunga Pathian khawngaihna te a ni a. Zawlnei lo hrilh lawkna pawh hei Zion atang chhandamtu chu a lo chhuk ang a, Jakob-a hnen ata Pathian ngaihsak lohna ti bawk ang, chu chu an hnenah ka thuthlun tur chu a ni. A tia Pathian thuthlun tur chu a ni tih kha a lo sawi lawk tawh kha a rawn ziak chhuak a heti laiah hian. Chuvangin eh heti lai bung leh chang kan thlir erawh hi chuan eh hapta chanve la bang hi Israel ten an la rawn hmang tha leh mai ang a tihna rilru te pawh a put thei a. Ka sawi tawh ang khan kei ngei pawh hian Daniel hapta hi Thil ni thei pahnihin ka rawn sawi tihna a nih chu. Hapta chanve la bang hi an la rawn hmang tha ve leh thei bawk a, ih a nih loh pawn hmang tha tawh lovin Petera leh Cornelia chungchangah khan hapta 70 chu an hmang zo ta pawh a ni ve thei bawk a. Engpawh ni sela Daniel hapta kan lo hriat dikna hian van min thlen chuang lo tih kan sawi tawh kha. Amaherawh chu heng Pathian thute kan lo zir ngun a, kan lo chhut ngun a, kan lo hriat ve hi a pawimawh em em mai a ni ringtute tan chuan. Chuvangin nakin zelah pawh eh kan la rawn in kan la rawn inbuatsaih zel ang a, Rairahte te unau youtube channel hi lo thlir zel ula eh a subscribe lo te pawn lo subscribe chu ula heng Pathian thu har tak tak te hi keimahni phak tawka kan lo zir ih phak tawk ang zel a kan lo tih te pawh eh kan rawn sawi lang ve zel ang a tih kha baptisma chungchang te trinity chungchang te ni thum zan thum thu chungchang te leh sawi tur tam tak a awm a zir chhuah tur kan Pathian thu hi ropui em em mai a. Hebrai bung 20 ah khan Pathian thu hi nunga thil ti thei a, khan daih hriam tawn eng ai pawhin a hriam hriam a, mihring a ngaihtuah na leh tum te hi hre tlang vek thei a, mihring ruh thing phel hrang khawp hialin a chhun thei a tih ang khan Pathian thu hi ropui em em a chuvangin ih kan zir chian ve te pawh hi a ngai a, kha kha Daniel Hapta a kan rawn sawi theih te chu nia inzavaiin ih Kan chah duh cheu chu ih tun kum 2026 lo awm turah hian Pathian thu hi lo chhiar ngun la lo zir ve la tih kha kan chah duh cheu a ni. Daniel Hapta kan sawi atanga Pathian thu i lo hriat belhna kawngah te, eh Pathian thu a hmai lo sawnna kawngah te, eh Pathian thu ah te eh in lo than harh a, Pathian thu te in lo zir chian theih nan te eh hmai lo sawn zel theih nan Lalpan eh kan za tan mal min sawm chak rawh se.